Mei ni som paruk Zirlaite Zinga Chein ni ma sela mithi Zinga ta isu ti thole tua Thlarau chu nangmania om chuan mithi Zinga ta Krista isu ti thole tu khan nangmani om Thlarau zara chuan in taksa thi theite chu atinung bokang rombung riat chang som pakhat lalpa van pathian chuan Thlarau thiang hlim chu Battle Creek College sikula Zirlaiten an kong zong ama hrian na an nei zela anin an kongte ko mu theina turin Zirlaite chunga na satakina chetira inge mulai phei chuan Thlarau thiang hlim ron in larna chu anamen lo ema wangin an Zirlaite an theihil hiala khovela zirti tu ro pui ber chon hriat theina o alantira asoi chu nangni thokrim le phurit phur zong teu ka hena local ula kiman ka cholti rang cheu kongong kol batula ka hena zirrau thu noiro le rilru ngaithlaa takkani hi ti chuan in Thlarau tan cholna in huang ka ngong kol chu anuama ka phurpo zangani ti ani lalpan thinlung te akika pathian vantir ko te po an om ti ka mu a Zirlaiten pathian thil te an ngai sakna tura min tuma beina po zirtir tu ten an nei lo ni mai omina langa ma se pathian chu sikula chun veng tu ani a ama chu mu mai thei ani lo na in a chen chil nai ro chu hriat thei ani thung sikula chuan veng tu thiang hlim chen chil chu hriat ani zui fo thina Zirlaite hna isu tu soi ngaite kongkhar buladingin ka ki khi tu po in ka o hria kong hon chuan an hna ka lu tanga an hna zanri ka yanga ani po in ka hna I bokang ti hi hriat non ani fo thina ni lalpan Thilrau pui ber thinlunga hlimna dik ber chu chantir tuwin rei takanga ka thinlung zonga an hnen lam thlirtute zong chu nasa takin malsawm don ani chung ama hnen lam thlirtute chuan isu chu an sual phurtu an tana in thoina pom tlak hlan tu ani ti chiang zoka hriatna nein pathian beram no khovel sual te phurtu thlirtura lungpui ke kara thuruk anita ani ain thoina tling tok tak hriatna kan nein kan hmui te chuan fakna thu puisang berle chungnung ber chu puang chok thin